Korea khosa pim chu an ina ho in an in light chu alo thim vek mai thok le khata an in light chu lo eng thutin apasal le achian ten a birthday an surprise alo ni an chen pakhat chuan birthday cake lo kengin pim pasal hui hi zun thlum dat na nei ani awangin cake po a ei vengam lowa hlim takka an in kom ho lai chuan an chen pakhat chuan plain card alo chap darvel pim hena chuan athil chan to te chu lakir le dan a omti ashil mi hena thu atiam len chual lo anei ti zotin chu chuan buaina lian tak ala thlen thei ti ashila pimin angai thu tak viau lain midang ho chuan an lo nui san mai maya an chen te ho nu chuan Thailand atanga phone call dongin pimin nu chu stroke nat na awangin damdo ina da alo ni an mudon chuan bathroom a in bol tura lutin pim chuan apuma in zaina ni om tak serlian tak mai chu a en vungvunga ahun kal to te chu a re chuak ta war mai Thailand pantura thlona a an chun lai chuan ui hena anin pana an kal tur chu a hre tak zet ti a hril a chung tel hata omadu ti shilin ama an muin a chung ten a phir pui ploi an hre chuak thin chu hre omati thu a soile ui chuan ploi boral na chuan a thiam lo engma a om lo thu in a lo hnem damdoin an vathen chuan doctorin anu chu a zeng vek to ti lo shilin a thluk lam na tho awanga ni ti a hril adin mun a that deuh vele in zaina po an kalpuya ngai ti a hril le kum tam tak nuwa an no pan laya an chen na ina chuan an valut taroi mai pim le a phir pui ploi te hi taksa in zoma piang an ni a an no pan lai thalak te a en vung lai chuan room pon lama ui chuan la alo playa plim po vachuakin a u nau nu ploi ladu berani ti avashil chuti lai chuan anom pui noi lokalin hotura ain buat sai to thu alo hil chuan pim chuan adu phot chuan an bula khosave turin alo soma zana chuan pim chu bathroom a intifain bathroom dar thalanga chuan thilenge mo alo in ziak kulmai ngai thalo zet chuan amu ve ngal wata reilo te a phir pui ploi tharau chu abula lo mu in ui chu a kai tho ngal ma se a han en le chuan engma a mu to lo atuka anu chu damdo ina ompuin anu chuan thilenga mo shildu ni om tak hian alo mela ma se engma a soi theilo ani ina ho nu chuan pim chuan noi hne na anu chunga engthil chiange thleng zotin noi chuan engma a hriat velo thu in alo chang pim chuan thinrim zetin anu chuan hlau mel a put thu le achana hriat nge rin thu lo soin noi chuan anu chu aruma atra vak thin thu alo shilta achang chuan hlau nei angin aom thin ti a hril bok chuti lai chuan damdoin lama pim nu chu hlau nei ti hriat tak le mang ang zet main alo om le a pimpo damdoin wathleng vele in coffee a in lai chuan akora ati farpal ta hlau mai apuma tang chuan thisen lo chuak chun zomin chuata te chuan aluang ta zul maya nurse po lokalin pim suang tu na mai alo ni in zaina room atang chuan doctor lo chuakin pim hena chuan anu chuan hun rei tak adam pui arin lo thule ni khoshe lowa alom thu alo shil atuka anina chuan an ui lucky bak thom she in a han ko vela ui chu dar thalang ma dingin about ta vak mai ploi tharau chu loin lar le in pim hlaulu tuk chu stepa chuan alum ta a alo har chhuale chuan damdo ina lo omin in thier turin bathroom a aluta dar thalanga chuan ploi tharau bok chu mule in athin rim lu tuk chuan dar thalang chu a voto vak mai a thom chu hria in ui po alo tlan lut ngal pim chu hlau mel zeta lo thu in ui chuan engthil nge thleng alo zot ngal pim chuan a phir pui ploi tharau a muti lo shilin ui chuan doctor thazok an pan tur thu alo shil atuka ui chuan a thian pa danai chu mel hriat tirin danai chuan rilrolam doctor ani ti alo sei chu pim chu a thin rim kher mai apasal uian rilrolam chiang lo ni a angaya wang chuan chuak tawin ui chuan hrilfia tum view ma se akar chu akhal chuaka gara satranga atlan chuak chu an ui lucky chu mulovin achil hlum ngalani
rirulam doctor danai chu pan le in danai chuan arerulam chian lo wanga in kom tur an ni lo thu alo shil aom dan ang chu mitam tak buaina ani ve thawa wangin azo na te chu thata ka chan sak turin angena a phir pui ploi chungchang chu zot chun zomin pim chuan an no pan lai hun te a shil veta a ploi nen chuan taksa in zom an ni thule an pahnia omdun zel tura in tiamna an nei thu te shilin pim hi a mel that jok ba ka au naw du ploi chu angai sak thin hle a ploi chu anung chang amak sakin mi tinat po a she lo ani danai chuan ui hena pim chu mi fel tak ani thule aril ru athilom te chu atak angmaya angai thu ashil ui chuan engti en kol tur nge ti zotin danai chuan en kol dan ol samber chu korea kirpui le ani ti ashila ui chuan piminu chu damdo ina ala omme ka wangin korea kir chu alarem lo thu soin danai chuan hlim taka omtir sham sham turin ati pim chu tuipui kama inti thoveng turakalin ho tuma ahan in her chu a kenhiak bula chuan kenhiak dang alo om vezel ti amu a hlaulu tuk chu man mozetin atlan ho ngal ui bula vakalin ui chuan tu emo alo be mol mola ui bula thu chu lo hoile tin ploi tharau bok chu alo ni amang sia tang chuan lo har chukin abula chuan ui ni lo midang anom ti a hrengal thomak tak hre zomin in chung lam an hoi chu ploi tharau chu boruak ka alo kang ta vu vu mai atuka ui chuan danai hena pim chu aphir puinu bora lawanga chu tianga om chu ani aring ve empty azot ashe dan chuan an phir puite an bora la tanga reilo te a an boral ve thin thu soin pim chuan a unaw nu chu anun na la tura a local thin thu a hril te chu a hril chong ve a danai chuan chu tiang chu thilom the ani lo thu le phir boral ten an phir pui la dam te chu an ti hlum ngot thei lo thu a hril in lama pim chu batapa in chi in reilo te a tuichunga tang chuan ploi tharau in alo potlut ta thut mai a thei to patalin batapa tanga achuk chu light alo thim zui bedroom a torchlight chu watin anung lama thom a hre chun zom bedroom chu chun kolin ploi tharau chuan mel rap om zet pu in alo shan khum le a ui po lokalin pim chuan a thil ton te alo shil ngal atuka danai chuan pim hena aswang tuna enge a mu thin zotin a phir pui a mu thin ani chuan ama atanga kalbo tir the ani lo thu a hril dar thalang chu entirin enge a mu azot pim le ploi te hi an tle ro lain ui hi an du thin hle a ma se ploi chuan uian pim jok athang ti a hriata wangin a thik thin hle ani chuti lai chuan ui chu damdo ina omin damdo ina tranga a chu nu in pim mu adu thu asoya pim po chuan ploi chu ui mutura kalpui tura somin ploi chuan thikna wangin a kalpui du ta hau lo mai taksa inzom ani awangin pim tan kalngaina a om talo ni chu thilawang chuan pim chu athin rim hle a ploi nen an taksa inzom na thensan tir chu arel ruk ta ni pim chuan danai hena ploi chu ama awanga boral ani thu soin danai chuan ploi thina chu ama awang ani lo thu le ploi chu asung tu na ramatanga paibo turin ati atuka pim chu damdo in elevator a chuangin ploi tharau chu abula aloin lan leta a hlaulu tuk chu chet po chengam lo watingin reilo te a ploi tharau po abo vele a pim chu hongalin anui boral ta lucky ang tak ui a leile a ui chuan korea damdoi in te chuan anu enkol anin huam thulo soin ho turin anin buat sai thei to ti alo shil thile ruwa na satak lo sur chun zomin ui chuan pim le ploi te an no pan laia an room tuk ver chu awak har tha an khum hnuaya chuan thil engemaw thlau palin chartura khum hnuaya a han kun lut chu a chung khuma chuan thom a hre ve ta khuma chuan mi tu emo tapri she in man mo takin a en fiangal ma se engma a mu chun zom lo ani medres hnuaya chuan lemzia khlui to tak mu chuakin an tlei ro laia pimi a pek kha alo ni pim hena chuan lemziak chu ploin ati chem ni ti zotin ui hian an taksa inzom na an then than tir na chan chu ama wanga anga yani
pim le ploi te tlero lai hian ui chuan pim chu lemziak pe in ploi thin rim chuan ati chiat saka chuta tang chuan pim chuan an taksa inzom na chu then than tir adu ti a hril ta ne zana chuan pim chu mum hasa in ui mutna lama chuan ploi thom a hrele ta hoilet ngal watin engma a mulem lo ma se ploi tharau chuan lo beile thutin pim chuan a hlau kher mai atuka danai chuan pim hena ploi tharau chu a mu tak takem ti zotin zirchian na atanga alandan chuan thil thei ani lo ti hrilin pim chuan thinrim zetin ploi chu a mu tak tak thule atak nge ani ti a hril pim thinrim chuan ploi thalak le abung ro then khatte chu pona la chuakin a hala ploi thom no la tura akir le chu ploi tharau chu aloin lan le ta man mo takatlan chuakin kara chu mun chua sana tumlai chuan ploi tharau chuan alo zui zela pim chuan ploi tharau chu sutuma tlan chuakin an in bula huana chuan atlan luta ploi tharau chu loin lan chun zom zelin ui po alo thleng hlol mai ui chu vako in athil tonte hril atumlai chuan ui ani lo tia a hrele ta ploi tharau chuan an taksa chu a in zom tir le ngala reilo te hnuwa ui po lo thlengin huana pim ni kho hrelowa lo mu chu a boi pui ngal in chunga hroilu tin ati har thei hrama lau to lo tura ti in korea an pan ngal tur thu a hril ui yana damdo in pan pui atum lai chuan pim bula chuan mi tu emo an om ve tlat ni in a hria a damdo in an vathlen chuan ui chuan pim hena anu lak chudan kong alo zon tur thu hrilin ui chu pim nu bula chuan avakal ngal pim nu chuan akora lo pot thutin thileng emo a hril mul mul ui chu man mo taka ho ngalin ploi chuan anu boral thu alo hril ui chuan aruma kalai pon dam thataka alo om thu soin engtin nge aboral deuh thut thei alo zot ploi chuan dot thrilin anu nat na chu azual deuh thut ti alo hril mase ploi hian anu in ui nena thudi ka hril hlawin a oxygen hi blai chu a phoi sak alo ni ui chuan aboral ma a anu nen anin biak thule ani chu ploi nge yani thu alo soi chuak ta pim kha engwanga boral nge ni zotin an tleiro lai khan pim chuan an taksa tension arota ploi chuan an thi ma chu inzom renga omtur an ni ti lo hrilin pim chuan atan ani chu phuritani thu alo hril chu thila soyawang chuan ploi chuan a hroka rekin a that ta ni ui chuan ploi thior lai chula in chu asana tum mek lai chuan ploi chuan ni kho hreloin alo vata chor mai reilo te a lo har chuak le in ploi chuan chera alo phuar bet to a chu tuma atal vel lai chuan ploi chu lokalin ui hena chuan pim kha mi zong zong in an ngai na a aboral nu khan anu po in ploi chu abedu tammi lowa ui hena chuan pim ayana sa a mangai thu hrilin a chiu ta a ui chuan lo be thutin ploi chu atlan chengal an ui le thara lu ne na lo kir le in an doorbell alo ri chun zom awa hon chuan anom pui noi alo ni a ploi chu pona chuakin noi chuan a phone a thei ngilawanga lo kir le ani ti alo hril ui po tal chu tumin thei top a chu ve a ploi lo let le nu chuan ui chu a phorna atang chuan alo tal chuak to ani ploi chuan ui chu zong ngalin ui chuan anin pumpui chu ploin tuial thei a lei vekti a hreta ploi chuan ui chu kovin atom na atanga alo chuak lo ani chuan in chu a hal tur thu a hril ui pon lo be thutin anin sual chun zom ngal anin sual na lama chuan in chu kangin an pani chuan stepa an luma an lum na lama ui chu a ketina in atanga wa chu atum lai chuan noi rong po a mu vele ploi chu lokalin alo be chun zom ma se ploi chuan ui mela chuan pim tharau mu in atol son lai chuan thomno dana chuan alo del ta chor mai ui chuan in chu chu sanin ploi ta na chuan pim tharau rap om zet mai aloin lan chun zom in chu kang chun zom zelin thik na awanga a u naw nu thatu ploi po a thi ve ta ni